kan ti thin dan pa ngai ang khan tun tuma po hlauh le thil mak tak tak mi sang sang ton te karon Lawrkhawm le den dona atira tanga top thlengin minlo ngai thak sak le theu don nia mun tri bai ziaktu ke jar zo liana he thil thleng dang dai tak mai hi barmasi paya han tang purama mi hrilania kumsang kha jakwa somriata karen helpol an le tuma anton ani nge ama purama hi ka hriat sual lo chuan lungdar kho chuak ania aladam hrisel thakhop mai purama mi hril dan chuan kumsang kha jakwa somriat khan karen helpol chu kut khai kho atang kan le ta kan vain mi somruk kan nia ma se ral laka kan him jok nan le ral rel kan thiam jok nan mi som thewin kan in sem dara ngo chunga zan kan riaka van nei thak takin ka thian pan sa joka ka pa asa chu zana kan re pa buk ngak tu mi pakhat kan da a keini chu mun danga ral vengin kan chuak hloma zandar khat vela buka kan kir le chu kan buk ngak tu chu mel dul dang em mai hian lo thu khur lok maya kan han soi har chuan enge ni ta thian pa kan han ti chuan o khur lok chungin tit lian pui alo kala kan sarep ei zo trep ati tamaya kan sarep kan en chu azat ve ai tam alo to lawa makan ti ve ngei mai atuk zana fia ngei tumin kan changta a zandar som pakhat vela chuan kan pia lokan him buk chu aron cheta lui maya kan silai kau sa vekin kan da a minute nga hnuah chuan ti throl em mai asan lam patling hlam ni zet tur le alen lam tiam bitrak tia zet tur hi aron chuak ta luo maya makkan ti ngei mai kan ka kan ang huaw ringota tu man kan kap ngam lo kan sarep ai zo hnu chuan ain sa senga akal bo ta dai maya ha hip tak mewin kan soya hlau ain makti nein kan khada ni ber mai atuk zinga chu mun chu kan chhuah san nga la mual dang kan kaya thlam hlui cheto tak hi kan hmuwa ta chuan kan reson te kan da a zana kan riak nga la ma se thlamate dewa wangin mi pali chau thlama an riaka midang chu thlam kianga kan riak ve boka zanlai pel hret nu chuan thlam chunga riak ho chu an ron rak chuak ta vak maya enge ni ta kan ti chuan no pangkum ngami vel thlam chunga aron kala kut bunga khel bok min mel kar loma kan hlau lu tuka an ron tia kan va en chuan tu ma kan musilo ma se makve tak chu ani thi sen tlem le no pang ke hniak kan hmunual mai hem zan ze chu kan mulo ani ber mai atuk jingma taka kan thawa chu thlam chu kan chhuah san nga la chu mi hmuna tanga kilometer thum vela kho pakhat kan ta anti khuwa kan lu ta kol khuwa nia an lo thaphian maya chu khuwa chuan kan chama kan thlenin pa hnena kan thil hmu te chu kan han soya kan thlenin pa chuan ti hian soi chhun zoma kumthum kalta dai to khan nu patuak khatin kha thlam kha an lua mi fa ram hnuaya an chhar kum ngami vel an chhom boka an pa apasal chu thingkit mi ani nge tin an na tho ber chu pangbal huan an thlo fai thina nikhat chu an pa thingkita thang hlanin nu ber chuan pangbal hmuna thlowa an fapa chu ama in thlam an da a an fapa trap thom anu na hriat chuan anu chu thlam an tlan ho wata an fapa chu lo bo dai maya a hnu nil hnu an fapa ruang chu thingler an hmuwa aling let zongin aloin khai ani a taksa kutina sina hnu ma tam hle boka he thing hi mi hring lon atan chuan asangin azen hle a ramhuai nan siklumani an ring ta berani he thil than hnu atang hian nu ber chu mak tak main mi padang kopin a uire ta fo maya an pa thingki hlana kho chunga te kalin mi pa ngai em thina ni khat chu an pa thingkit aron ho ma dewa an pui thom chu thlam chen ma a hriat avangin a be thlata a an pui le tlangwal pakhat cha sual lai hmuwa tlangwal ho hnu chuan thlama lutin anu pui chu a thingki na hrein a chek lumta a ruang hi thlam pi a lui kora a phumani
anu ni thumna rilru ha beidong chuan police kuta ama lema ain peta top maya police ten anu pui ruang chu an hai chuak le a ma se anu pui ku chu lo bung dai maya makan ti ngei mai chu min hnu atang chuan khami thlam kiang vela khan aram kal ho hian no pangkut bung ei an mu chok thina mun chi bai oma ngain an hel tang thin ti in kan thlen in pa chuan min hrilani tin tit lian tak po kha no pang thla tho ani aring ve tlat kan thlen in pa chuan si huai hal khapasal tha huai sen that kama chungen terama tanga tui chir le che vel ram thleng sapelin ram chuak thina patong tlem deuh zaidam tak ni si ati lo na zo na ngeng ngul mai ania mi ngeng lung lian mi ani ti a hmelin a phok zo ngang maya rual pol ai ma ram lama chet nuam ti mi ani ni khat chu a thian te mang ukale za hria te somin kei kai rama tumpang chu pelan rela phone puan ta tlut maya an silai le an mamo turan pe fel nu chuan huan te vi ka kei kai ram lampanin an kalwang wanga tlai ni hera an thlenga ni herliam main bu kan sual soka zan ri an ei kham mek chuan hriatthiam fel hle to he kei kai ram hian chanchin dang dai le mak tak soitura puyanga hle a pasal thain chal na zongin an lu chuangam meu lawani he kei kai ram hi tun main sukte pasal tha zasinga naw khan zadalan lawa anei to a chumi kum chuan ru tuila a thangang maya hlauh harawangin anu pui dei chinginen an ria chila midang tu ma rian nei lawa chung lai chun tumpang chalpo mu turan latama an kap fo rengani zan khat chu khan zadala mu hil tuila chu kei pui lian zetin aron lanol maya thlam nam thlaka hnuk liamin thlam thlang ruam sesi anti mai si lian tak omnelama hnuk pa in athing thla nok maya anu pui dei ching chun chem tum humin zui ve zela chingi si hmona thlen ve me chuan a pasal chu alo khel buk to a pasal ruang thu sak tumin sakai chu na thin tak na in angeng riau maya chola satta a chu vele kei pui rol zet a meibul suktia tho tha ngalian chuan si kaya azon chausan ta thur maya a pasal ruang chu chola thataka khu in khuwa a hosana khomi puiten khanjadala ruang chu var khuan ma dewa khochhungan lu puya an phum ta ani chumia wanga helai ram hi kei kai ram tia phua ta an ni a chu kei kai ram sa si chu huai neya an ngai pha ta hial rengani mitam takin an tri hle thin that kamale a thian te pani po chuan chung thil thang chu an hre thawani jing tuk thuan an fak zo in an thian pa mang uka chu buk nga ka tan an hnut chia that kamale za hre ero chan khan thazong turin an liam ta thunga thuyan kal ma in sesi munan thlenga si tui chu za hre chhol hal chuan azuk dot kura apum chuna da uriai ni hian a hria sa chan khan tha an thli thai chung zongin angaya tha thei ngang lawani ti chuan cha chhun fa khun oma that kamata thian dun puk an ron kir le hnu chuan mang uka chu lo om lova me ther hlo da pani an ringa za hre chu si tui na tang khan apuma nuam thei tak lawa apum na chu avial ngola a thlan fi mina bual zoi boka khongai thak takani lai lam ni lo hera mang ukala ron lan ti re anei hau lawa reing yen an nga nu po a ron kir ta lo chu to suala tok ta nia ngain meicharan siama zon zayan rel ta ani that kaman kei kar kor azo a za hrian pum nuam lo tak chungin sesi lam ruam chu azo thawe thunga za hrian a changin thom a han ngai chang le ri thina themi ang wangin are hian re tlok mai sia siam na zo po chuan si atanga mautluk ni vela ding na khar kung lian zet mai lo hing lei a mu chuan atirila mak tak main hlau nei na thama a mul thi a tho sung maya ading sai lok hial rengani chutia din reng lai chuan na khar hnuai tang midung lian tak mai tung sol deuh pen pun chal fil deuh tlun mai om eu deuh el ul le khup lok fahran hian adin na lam chu aron pan thum maya
mei cher hum le asilai thlawa thamang lamah ni se athil mu chu mi hringa ni lo ti a chiang ani chuta arap lutuk chu atlu noka adang ro zawa amit deuh sul maya amur chuma pachangma ni se a hlau lutuk chuan zuna che lai reng a hrelo chu athil mu chi bai om zat chu se si tui khura chuan alut bo zui ta dai mai ani zahre chu muang changa in beng kangin buk lama kirzai rela a thian pa that kamale an mi bozon mang ukapo ngai tu man to lovin buk aluta meila al teng kianga chuan a thu sai hlok maya zanlai ar kuan hun oma that kama aron thleng ve a thian pa lo khur hlok le dang ro zet chu a mu in arap letling hialani that kaman zahre thilom dan a han zota a tong du hau lo maya kapuma nuam lo ti ba ken a chang lo chutia an thut ren ron lai chuan zahrean thian pathat kam si tui keina khan tangkong kalem tel tlatani aron ti phong maya that kama oi lo lutuk chu aner saka i rilru buai an ti chu zahre chuan ai puya a chem tum phorin apum chu a zai tamaya atlut topa le a dir tlut maya a ril te phor tum tamaya that kaman thut betin a hnung khira ram hruin nget takena phuar hlawma chuti lai chuan khoeng po aron lang tan vei to a ral le lama ram ar pa khuang thliai khua po var felta zahre po chu aron pa ngai ta dewa ti chuan that kaman hrui chu a phel sakta a zan lama athil mu chan chin chu zahre chuan that kama a hril chara tin zahre pum hliam anin tuam fel nu in se si chuan zu fang kuala se si tui dep china an thian mang uka ruang ringru thlep nuanga si tuya lo in chia chu an zu muta thut mai ani that kama zual kawin khua a honga zahre an ruang a nga ka khomi puitan mang uka ruang chu an zon hong ta a tual chung nu le pa upadeu te chuan mang uka chu si huai ti hlum ni nge ya an ngaya makan ti hle ani ti chuan mang uka ruang chu tlai lama an phuma ruang an thlak zan chuan ru asur tluk maya khuala chu thim cha mup boka kholai chu se ek le vok e diak ne nan chiau per pur maya a thi dan chan chin chuan tlang ti ati tam viau maya khohar in riak pon tlem pha hle a khohar in riak zinga that kamale zahre te po an tel ve ani zanlai ara khuang thliai to a khohar ina chuan thoma om hlut maya adai deng beramu zahre chu aron sarak vak maya khohar in riak tlangwal dang ho chu an tho sap loma zahre chu thil om zia an han zota ani chuan kamu hil tan sira sum mun ron rap ngor det thikar han hria tlangwal nula zen hot lai deuh emaw pum nuam lo dei leng emaw ni ka ring maya kalu kan deuh chuan ka thian mang uka ngei mai chu luai thla hian muang changin a ron luta makati viau maya taplam pan thuma tung chuami tui bura la a zu hlut mai ani mi ron en reng di hian ka hria keila ka ai kai nge ka hrelo ka che thei reng lo maya kalama ron pan hnaya aluvuna pot hi ka ke en lai ringin a hmai vuna hik mual boka asama te chuan thisana khon uaya thelana bu tun khai chu ala thla a ei ta mur maya ka au vak dona ka au chuak thei reng lo mai chutia ka tal kwal vel chu min ran nui vura nang ni hola chuin hnar kak le ngala chuta thei pato pin ka leng chia ma ka au chuak ta phong maya ka au ve le chun ral ta dai mai ani atia tu ma mungam reng an om to lo an thut lei var ti ta a leilunga ron lan chuan tho tur tul khar chung te an tho pui zo in an trin ta hloma chumi zan bak thom hriat zui om ta lo ani zahre ero aram chuan nu atanga boina nei zo thina ni wangin amal tlat kha ta viau maya phung zol an tiang maya tluk thut a chiang hle a anu zathuai le afar nu ten an vil deuh renga khumbet ero anilo tin thim hlim le leng len ar khuan hun oma abuai fo mai ani tam takin an leinat line then khatero chuan an tri ru hle thunga
an kom ser pha ta hial ani tlai khat chu zahria kom chak thing semim kunga tang tangkong lian zet mai hian zahria arbom ta lai chu khodang hoile lo hian ngun emin aron thlir vung maya chuan thil hmu chu amang lama lo hmu thin to avangin makati hle a chuara ada asilai chuan ka an tuma ma se chu tangkong chu lo bo dai to ngai thalo fahran chuan ina aluta rilru cham zui reng maya khatiang taka tangkong lian dai hnaya om ka thasi lova ti in mak ati hle angai thalo chu chuat dunga atei mai ani choe lo huna athil hmu chuan rilru kap hle thok le khata choe lai chu atlut topa pum dom ngoi pa chuan arum ngol maya then om than suma chuan athom lo hria in doi emaw ramhuai ti buai emaw ngai ta puithiam an ko thuaya bol pu chuan nge na ni le han ti ani chuan ka pum chunga tangkong lian taka leng but ani aron ti pum na tilutuk chu chek lok thian pasal tha that kama an kowa thil om dan an zo chuan mang ukale zahre te nen an pathuman ram chu ania si tuye in dan chanchin te puma na tuma achi ai chiam dan te that kama chol pu chu a hril ta chara bol pu chuan si huai na tho ani ti a hreta ani puithiam chuan ar thoya ngai ani atia ti chuan that kaman ramana puithiam chu a pe ti chuan chu ar chu bol pu chuan zahre kom chak ram se china kalpuin ar thisen chuan a han thoi ta ma se zahre chu chuata alet but renga dap te chu atlo tom ton na changin leng ut boka tui huna tui tun te po chu atlo let rem rum thin bol pu ron kir nu chuan zahre chu ana zual sawa puithiam chuan thu cham a han cham thin takna in zan lai pel hreta chuan zahre chu a chat thlata ani that kama chuan ui ngang maya hui pop thina ti ngai na om ta si lo chu a chapa pawan duai ruang ngak ang hrimin chumi zan chuan an khuwa sakai sual aron lut le ngala chuti rual le thlipuya thok kopa in chungdi te chu a hok leng ur maya khuwa chu ral muang lo hle ani zahre thi thu chu khomi puiten hrethuai ma se sagai suala wangin tu ma khor in chuang kai ngaman om manglo ati thei chutia sakai suala wanga zahre chung ten an khor nem tu an nong ti tamai chuan pasal tha that kama thina kheina hle maya ha chang thial mewin chu sakai sual chu azan la hual be rilru rum maya ma se khuathim cha mup mai sia arsi dezo po han mu tura om lo ba ka ruala chuan han leilok po nei hlek lova abuak lo renga wangin chuak tu talawani zahre hi mithil phal ani pi alama that kamate don tlang atanga an chuk thlak hlima lo buai pui tu ber abu zem ko tlang lo da tir thin tu le ase chu hial an doma zara sial po nei ve ani awangin zahre thi chu dar sa thlak luk zetina turna ani zing lama zahre ruang chu thlanmual hluya sakein a hai thei lo turin thuk taka an phuma phul robul an so phuna ta chuan ipui mong pop chul deuh chul to chu an bang boka tlangwal then khat an nga tira zahre nu chuan a fapa thi chu ui hle maya a trap mai ani zan ni aral chang tia zahre ruang sakein a hai ti thomin tlang adeng chuak ngala tlangwal le wal u ho an pasal tha te chuan rowan Lawrkhawm ngala sakai ni chui tur le kap turin anin buat sei hloma run tlang lama sakai om an ti awangin tlai tim don ruaya run tlang pan chuan an tlan khom ruya that kamero run tlang lam kal du lovin sun tiali vok sut ngak sapuin alak tuma zahre nen sakai kol sa an chu sakna se si lampan na kong chu azo ta zoka khuan masa khuang hial to metia than koe chul mun a han thlenga thlam tabal zeta lonin thoma han ngai chang taria chutia ngoi wang lai chuan thom dang lam tak hian that kama chu ati phuzok maya thia ron vuka ro mual liam thok ang main a han le duak thina
chutia borok angai chan ren ron lai chuan thlam leika chu ron rap thiap om hian a hria a asilai chenga kawa ngai thalo tak chuan a ron lu hun alo ngak renga ma se ron lu ti nei lovin thlam vela chuan rumin a thawm tamaya pachang na tur thawm don te po an chang ania that kaman mak ti tak mai chuan pawna dak chuakin tunge ni a han ti vaka na tur thawm a hrele a thlam hnuai lamani chuta zet chuan a hlau chu amur sunga pasal tha ni in milung lian ania thang chuan nan saser akap kim to boka ma se zanina thil ton chuan ati thabar hle a lau hle ma se ngol to chu in ditipa amei cherda chu achikai loka thlam hnuai lam chu apan thla a chuta a thian pa za hre ngei mai kha thlam hnuai vaimim fa furo tian khom chunga chuan thisen in a bual kha vekin alo om reng maya arap lutuk chu atrim soka a hmul thia tho sung bok enge khatai ti za hre a hantia chu vele za hre chu aral ta dai maya tham chaklama defect palrik sang thom chu a han hre zui zata amur sung mai apiana hnulama a hlau ber trumani aring hialani chulai hun chu chua san thuai atuma a in tin tu lai chuan thlam ron hing loi ni hian a hria a amei thir hom chu al zual sau turin thlam su ta avap a so til soka ma se eng ma mu anei talawani khosikin ron tham ara leilunga ron lang tan ruai to tia se si lampan to lovin kho lampan in a kir ta zoka khwalu chuan a khosika zual hle to a chuti mek lain run tlang sapui ho khallo chamin anon kir to boka sakai sualan ti kha kain omzia anei lo avangin wal uthang upa chuan anthil bei chu sakai nilovin ramhuai mo tang mui tha ani aring tlat maya an kir senta ani that kamachu chumini fere san hun omatang akai tamaya puithiam ko ma se akai chuan re tak nei lovin azan unau mel hai hun tia athita ani puithiam bol pu chuan mang uka zahrele that kamate chunga thil thleng hi si huai ramhuai na tho vek ni na ngaya chu tlang rin dan po ani choi fa nge kapa hian choi fa an tiang chi hi atlang wal lai le lungdaran khosak laya a hmu thu te a hmu na in nei tu chu a hmu atanga dar kar thum hnu vel a boral thu te midang ne na hril pun chiam a that lem lo thu te a soi hian kan venga pivelin anu nutlat lai vela a om dan a soi ka hre chuak zok thina anun ti hian a hrila kan tlei rol chuatir hian kan khodai le veng mora tang khothim hlima te thil tak bol tiat vel tura lian hi thlan mual lampan hian a thlok zuai thina a then chuan kan hlawa kan rak chul thina kan hmu atanga reilowa mithidar a ron rile nge thina tlai khat chu ka thingphur holam kan khua ka lu ma si in ngo ka pal tlanga hemi hmun ka thlen hian niatla suar to a ngo chung chu thim deuh khup to ani chu tiam han mo taka ka pen lok lai chuan ka chung zona thil eng pup mai mei che pakhatina thaw pui lai hi ka hmuta a chu ro ko nga in so darin ka lu chunga an ron tla treuh maya ka in thing tora an ron tlak tran tir chuan eng viau ma se ka taksan ron de hnuwa an thim le thiap maya ma se ka om dan dang lam hui ni in ka hria chu in lama ho in ka thil ton chu ka soita a thil ton sual ve maya min ngai sak ta maya ka chung ta chuan ngai that lo na po an nei lem lo ni ma se ka khuata ron sikin ka ron hrisel lo chho tan ta a cho tak ngial po ei turin ka tho pei lova ani telin ka tla hniama ka ron cher che em maya ma se min thut chil tlat tu om ang te in ka om thina kanat na hi hriatthiam har ngang aniang eng dam doi ma that pui ka nei lo bulu chu lai nia ka chung te lo an riak thina an ria zana tang hian hun bi nein tlo tu le tir lui tu ka nei tlat thina min tir tu hi mu thei lo maila ti lo thei lo ang main tur lui tu ka nei thina ni enge ka ti thin zana mi mudre to hnuwa cho ei tur tak nial po at thu chuak lei thei lo kha khodaya kalin
mi bol hlo pai na ten om fe fe samzai te ar mul te le nom nok chitin reng fom khomin van lama ka thlo pui fuwa thina hetia ka thlo don hian dam lo emaw mi thi tur emaw hriat lok thei na ka nei thina ni tin hetia ka thlo kan hnu hian mi thi tur in lam ka pan ngal phot thina in chung liang atang emaw arem dan le rang thei ang berin thlok chuakin thlan mual lam ka pan ta thina chu zana zun zunga lo tho le min hu fu to kan lo om zela chu thil chu chhoi fa ka hmu tin an soi ve thina hemi min on tir tu hi ka hlau berani zantin min tir lem lo ma se ami ron tir don chuan rilru buai vek thina zan tlai wara ngai thina mut ka kham ngai lo kum ni don ka dam lo nuwa a chan po soi tur om lem lovin ka ron dam hok maya pa ngai ron o lein ipa nen hen kan in nei ta ani ti in afano pidar hi a hril thina ni piveli hi apasal puka pliranen fa pasari lai an neya pidar hi afano no pang berani sakhi aya kan pa he chanchin hi kanin apasal boral dan ama min hril nge yania adang dai na rap om ang reng hle ani vanduai thak takin kani hian pasal voi thum ngot mai lo sun to a pani phei chu sar thi an ning nge a tun tuma karon tar lan tur hi a pani na chanchin ani maktak main mithen khat chuan an chung khat nai vai le leina te boral tur hriat lok theinan nei thina ma se dan khala harin asote chiam lawa ang ama kanile a pasala thian pa ka kom laya an soidan karon ziak rang ve dona thlir dan hlauhthiam mai don nia kani soidanin kumsang ni le pani ogas la khan zan khat chu kamanga hian ru alo sur chiam maya ma se ru tui chu thi sen vek hi alo nia tin satel nu pa ni om tak hi kalo mu boka a hnu loka kanin chunga hian sakhila te hi an ron tlan lu ta kalo mana ka han en chian nak chuan a hmai vun hi alo om lova atlu ta top maya a hmai atang chuan thi sen alo bot chiama kan in chu thi senin a khat veka hemi tu khian kan pa le a thian pa savom chang tura anin tiam tuk alo ni kher bok nen ka ngai thalovin kamanga ka thil mu chu ka hrila ani la mi ngai sam ti taka abeng khon du der si lova an chuak luita a to sual an zu tok ta ani ti in mitui tla fap chung chuan min hrila a thian pa puzo a soi ve danin kan chuak dun chunga chung kan lu hnuwa luya satel lian thatak pahnih kan mana kallam kan nia wangin hon lama laka ti in thingka kan zepa hei hi pi pu te chuan an ser thin hle ani ngo chung kan han lu ril le dewa dar karli hnuwa chuan savomin thingtang a thlian hnu mathar lam tak kan hmuwa kan chui ta zela a pia dewa chuan savom hrol zet kan hmuta phong maya kan thian tun chuan kan ve hnaya ka kap te dur maya a hnung lama khama alum thla a maktak mai chu ka ka ma chi khan kol kei sakai chi khat ang hian ka mutlat maya khama kan chuknu hian mu tur eng ma a om lova hlamdan te a thi sen far chu kan chui ta zela tok fang kan chui hnuwa chuan kan hnu chui chuan kan lamaron pan le tlatin ka hria savoma ka ngai to lova ka thian pa hne na chuan thian pa kirsan mai zok te ang kan hnu chui hi kut nei tlata hriat na ka nei ani ka tia ka thian pa hne na chuan thian pa kirsan mai zok te ang kan hnu chui hi kut nei tlata hriat na ka nei ni ka tia kan kir lam chu hnung lama tang sakein min on beita thut maya ka beka min beng chor ti che ka hremana ka har chua le meu chuan ka omna atanga hlam riat vela ini pasal ka thian pa chu alo thi fel der to ani ka thei ang to ka chola ka khu hnuwa khuwa man mo takatlan ho in khomi pui ka pun wata tulai lirina ruang kan zulata ani ti in min hrila a ruang an lak hian zan ani to a tin a hmai vunte a chal vunte a in hi ka a hrok hrui le a hapui top thleng a hmu thei ani a hmel en tlak a om lo ani ber mai a taksa pum deuh to thi senin a bual khat tlat boka mei che thu ko chang takin kal chuak ta lo se engtin tak omang mo ngai tu ana ti kal thui thei khop mai
tin makve tak chu sakai se hi mi paruk vel ka hreve to a sakai hian mi hring a bei reng rengin nungalama tang deuh hlir a bei hmasa thi ni in alang atam zawk chu mi hring hmel aza ani arin om eng thil nge ni ngai kumsang ni le pariat khan ka upuya ramkal akhua ron sikho lu maya kar khat lai mai khum betin dam lo zui ngala hlauh nei ti a hriat em mai le ngala a thil hmu kan zo lein avin lur bok sia a hnu sang ni le som khan min hril ve ta chawa ama soi angin karon ziak ange tlai khat karam kal chu dar nga vel ni ta in ka hria karon ho konga manmo takin karon pen loka ru asur mai karin avangin chutia ka kallai chuan kan hnung lama tang hian kuk thom ka hria ma se ka thir le chuang lova a hnuai ron kuk le avangin ka hoi le ta ka pia loka hnim buk chu ron che talui maya ka ngai thalo chuan ka vapan hnai dewa mi hring ni om tak thom hno point bel lo sen thau deuh hian hnim buk kiang sontlung pawng atang mi ron nui deuh sung maya a hmai vun te a phi thler vek ani ka rap ve deuh avangin ka kiang hmolh chuan ka vom ringot chu a ron ding kanga a lei chu a khup thleng hnuang main a ron chhuah ta zul maya a rap om ngei mai a hmel atang mi hring pa ngai chu ani lo khop mai man hmo devin ka kir sana khua ka thlen mai in ka ngai tu chianga ka hlau le hno ema khosikin min tham ngala in ka ron thlen meu chuan ka khua ron sik ta hlu mai ani kha thil kha eng thil nge ni ngai ti in tun thleng hian ka ngai tu zui thin ani ti in ole heti china hin du tok le ri photila thungai nam tak le rap om tak nen kalo kir le thuayang